le Sunday te nia video siam kan ron tum lo zeta amero chu hei keima ni channel ro ro wa kan tile ram te ang subscriber te video pakhata kan react na tangin zariat chuang kan ron nei chhole a viewers te sim chuang ki mai dem ni khat thoi tua kan nei le a lom te soi no te poni pa formin Sunday mani se toi te in zero sai leng du nang ti asak hi thim tokin toi te in Sunday te nia da lo aya an ron ti vele zoi don ni ole tun kum chung hian 50k tin ve sha kan tum ania chuta chuan imni puina te kangai na sedon hle ni ti kha subscribe lo mate tran min olak pi tunin kan som chuni ole thim tokin ron ti vele kan tum ange ui tu đã han achuk ko mon leo bianga hei mi pa po hianin mi pat puyati lai thei lo ani hei an non le lok nge hei ta poin ron chuk le zuk mai man mi pat pui te bo ma se ngai lo la ma lo ngai lo la man mi pat pui te po ni sen ngai sang ve an nei lo ni mai zero sang e fans te po kan annual thina offense te na an lom sia te po chuta chuan toi te kan sip le lok nge piang han pi nok nok hei fappa ang me tling pui pui na an loma biang han pi sak te han chuk sak te ai lo nual me ti meang a hlo nual kan ti don mi an lom thok khata ni mo fa chu ti ngin a negative main ang zong kha put sak lo an lom thok khati chu hriat ni hei tu na kan hmu lai poin patling pui ni tur a tlangwal chu nin a hriat lo a mel en a pin phung la mel en bianga chuk sak zuk ding a hria lom tlang ani hei chu ma ale en chu zamang traffic Mãi đã bỏ môi mình làm về là đã thấy tiếng một vang nghe những đêm lâu la linh đêm lên điều nào mà xem lại tôi chia hàng biệt thuật đi đâm tên khá dài lên về trên môi anh chẳng hết tua hàng một ngày lung lệ linh tình lên zero sang concert nei te zai na te kalo en ve nu la no pang te atar hei athalai lom tu fans te kan tamari helai hin kan lo zep lok nga nak tu ka hian ei zero sang fans te min du sak ve em awang min lo subscribe na sat ve em awang hian zero sang fans te lo po kan lo thik lo tai la a fans te collection hi pathian remati chon ti chu ka tum don a fans te le zero sang te den hei han chat over ve zo na kan ti do ge hei han chat engemaw ve zo na ang chi offense te reaction rang te khating kha ron da chu te po kan tum chhawnga pathian remati chon hun ol te kan nei ni chon khlai te po ron da chhu kan tuma amar chu no panglam lu tu ki ron da chok thelo me te theya achan chu kan channel hi kum thar kan lom zan hal pu hal thil thu vel khan no pang ka ti lana wa hal pu ji ga no pang him lo ni thil fa channel hi tu na hin warning mulai ni april ni khat thlang hi chulai chuan no panglan nei karon tilang tamngam lo mai the chan chu khami chunga no pangka tilang le ani kha chon ka channel khan tur ve thei don ni na hriata
chung chuan general strike a mudona general strike mukha lo om ve vai no panglam offense te katilang theilo ni pon min lo thi mula offense collection hi nakduk lama te por ti chu tum taila thome a ole ende jelong o Ozone du thu yang kasam trin laya mangai na in min chang le ve mai la mo din tan ru mun le nga shui choi leng ne khati zong kha han ne mai sela sandai te ne hai thui takin galon siam lem don lawa amero chu hei toy te kan komen la du chu fence te hian chang chun bo boy ves RSS dan point zai hi har sa ve thin tin kan ringa amero chu a hlat thu le a zai thim lam ti chu zai thima kan ra sa ve ka ron komen thui vak ka tum lam lo chu ta te chuan offense te ne na ani kar te hi ron soi ve zo kha ni mai ta fence te hi kan han bo na sa kha pa chu ti nga po chu a zai boi mop lo mai kon fi ta kan zai reng te hi profet khop mai ti lai te kha an soi ve le du ni chu mi support na ko lo ma kumina 50k tin ngei tumin thei to pron chu kan tum ve ni a chu ta chu sunday po soi lo in hei toy te talin ron siam kan tum ve thina kar thara tang chu kan na te kan tran do na regular taka kan local thelo ni pon min lo ththi mula tai te lam te po rol en zau ve de te po kan tum chawanga chunga te po chuan te to pa min lo support zel turin kan som chu ni in javain mo tha phu le